turah pawh kan ngai a. Kum 2023 Christmas ruai ni hnihna Champhai Kohhran kan ei tan mek a, helam hi chu nakinah kan la leh ang a. Zarinah hian Salute ticket kan vawr dawn a, tunge man tur kan inhre lo a, Hian tunge man lo tur phar pawh kan lamah inhre chuang lo a. a thenin an lo suak mawlh mawlh a. A ke a mei. Aw, dik te te a, hmangaih Kan ten an vawr lo dawn a suak ni. mawlh mawlh a hei Marokhuma ten. Hlim A takin tlangval kohhran ten lampangin hun kan hun an hmang sem tak mawlh mai mawlh hi bawk a kan hei hun New kan tum a. Champhai tangin tlawhtu fel tak mai kan Meipui nei a nge van lawmawm tak em. A thei thei kan lam leng a, tumah ruai chhe zawh a. Mahni in lama haw bik Hetah awm hian lovin Rinawma te pa fa zaninah hian hlim takin an helai awm a. hmunah hian kan hun hnung tak mai hi hman ho kan tum dawn a ni. Tin, zaninah hian Keifang lam atang te leh Aizawl Malsawma lam atang ten tlawhtu Malsawma leh awm bawk helai a saw. Christmas min hmanpuitu tu A dam ve min khawp mai hmanpuitu te tiraw. hmel kan han hmui kan lawm em em a ni. Tlum thar pawh hlim taka helai hmuna kan Kan zinga nula te hman ho. ho tur hman min hmanpui turin kan sawm tak meuh meuh a ni. Nakina a phiah fai lampang buaipuitu tur te an lo la inkhek khal rih a. A sem lam chu an an naute ho thenkhat kut an dah rih a. Zaninah hian hei Sarliana hmel kan hmu a, Sarliana hi helai hmunah hian hun rei tak mai zirtirtuin helai hmun ngeiah hian A lo thawk tawh thin a, a hmel kan hmuh hi kan chhuangin kan lawm tak zet zet a ni tih kha ka han sawi leh a. Aw, sorry, Sarvala, Sarliana ka ti, Sarvala zawk a ni e. Tin, Sarthara ka han hmu leh bawk a, Sarthara Keifang lampang tuna kan Sarvala hriat chu theih kukhu dan nia. tur chuanin kan pastor nu hemi nupuia pasal a ni tih hi kan hriat lo takin Sarthara kan te sawi chu leh nia hram hei ni se tin Sarthara te. Pu Zuala hmel kan hmu a, ani hi tuna kan pastor Pu Zosangkima Unaupa u a ni a, kan zingah hian zaninah hian an rawn tel leh bawk hi kan lawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi a. Tantea Pu Ziak Pu Biak Zidinga fapa hmel kan han hmu leh bawk hi kan lawm a, tlawhtu hmel hrang hrang mai hmun hrang hrang atangin Krismas ruai min kilpuitu hmel kan han hmu hi Zaninah hian a in zavai chungah lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Helai atanga kan hmuh Chaw theih sem chin nula kha ho kan sawi mai a ni a. An fel a nia. Midang mikhual kan zinga rawn tel ang chi kan sawi hmaih palh in awm a nih chuan kawngah hian ilo hrethiam ula. Chungah tlawhtute leh A chhan hluah muhil tlat mai amaherawh chu hei a pate ah erawh chu muhil lo sa ei e. Nazo sangi te chuan ei hnem em ei teuh ro dai te i te ei rempui te. A thing a bun dawn ni umm e an hneh khawp mai hei. Hei hi Estheri a ni a, a zak lo thei lutuk hi buaithlak umm. Mizo Thangi te chhungkua. Aizawl lam atangin Mahriati te e kuri han tam deuh ei rawh se. Ngatinge vei zawng a i suah a i hawp a e e a aw. Engmaw engtin maw a sa maw e e a nih chu chuvang chuan i ei lo ami umm biak hlu te i te a pi hovin a pu hovin e biak hlu te chaw chu eng nge hmeh ve a a va. A va raw ve. Ei puar ve thei ang chu maw. Um ka hming zau a. Um tam deuh ei tur. Um hei mawi a te chhungkua. Um lehlamah kan inlet ang rin te te. Ho Thanmawia te ho ei hnem tawh em aw aw e e tha aw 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 e dawi nang ei hnem tawh em hnem lo maw um Jasper te chhung tam deuh ei tur aw. I lu kha school luh dawn hun a meh ai khek a mi. E hei Tharpui leh Hlutei te chhungkua hi hei hi Tharpui nia hei Hlutei nia dik tiraw umm ka hre thei a nia umm Bena te nupa. Saruata hovin Umeloi pawh a barna lamah a ding lamah kham a vei lamin an bar leh a ri nih hi. Umm kan khual tha te puar deuhin a yang che u umm hetah chuan duh nih hi. Hei Lin Lin i nia, hei Rose i nia, tam deuh ei tur aw. Hei hi Pu Vala te chhungkua en makpa te naute te. Uah. Pastor hovin upa Sitlang Remmawia te nupa an rawn hreh thei hlauh mai hei lawmawm khawp mai. Upa lam tlar Pu Liana te nupa te Pu Hruaia te an rawn kil thei a lawmawm khawp mai. Umm Pu Liana ve tho te Pi Buangi te pahnih te umm Pi Khawli ve ve an awm bawk a. Awle Pi Kungte te chu a remchan nana khan khawngaihin lo in hnathawh ve mai ula. MK te chu khawngaih pui pui eh upa Silalthlamuana te chung Ruatlu te eu va mal ve eh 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 a ni chu umm nakina theitui sem tur te phiat fai tur te an nia an lo ei hmasa ri nih hi umm a thleng tlai pawl te kan awm a a la tlai lo ei lo kan la tam lutuk chuvang chuanin in tlai ber miah lo a nia hei saite i. Sailianmawi Aw Thantei te nufa Thantei hi MA zo tawh a B.Ed a ti leh mek a B.Ed zawhah PhD a tih leh kan tum a ni tiraw thusawm pek pakhatna theihnghilh a mi e hetah hian a nih hi. An lo awm daih ni hei nupui te hi heta an lo awm daih ni hi dikte te hi a ni te hovin. Tam deuh ei ru aw. Hei char char mai a. E hei te lawma te lalpa i thil lei kha ngaihtuah rawh aw chuti lo chu i cher lutuk ang. Hetah hianin Zorina te Titu te Miriami Riamriami te an awm a hei Puruata hi vawiin chu rawn kir hman tlat mai eng nge i kir leh thut theih dan e e a va lawm awm ve Kendriya Vidyalaya school ah an ni ex service man ho hi an duty thin a in nge an inhlawh thin a ni company angin an awm a chu nimin leh vawiin vel chho hi tlai lam dar hnih atanga dar sarih a duty ni hlauh a mahse vawiin chu chhuah an phal a nih chu ruai theh chhung kalpa te pa ei hnem tur aw chuti lo chu i cher lutuk ang. Aw e Zodina te Zodina aw aw bye bye tam deuh ei tur kan indaih sup sup khawp mai. Dawhkan te a la ruak a, tah chuan thutna tawt deuh emaw la chang lo tur a nih chuan tah khan kan thu thla mai dawn nia. Umm kan fatu te chu ei hei a thian ten an phatsan tawh a ni an thleng hemi khat an dawh na hi nia vawi hnih an dawh na. Hei a phatsan tu te ho hei a final a ni mah in a champion ta a nih hi hetah venah a awm bawk a umm a lawmawm e vawiinah buai mawp mawp a ei ve hman chiah a ni umm pu Liana ho in a tluanga te an la buai a hei eh ei ru ei ru ei ro ei ro. Thlang lamah a sem ho te an ei ve mek a hei an thleng an thleng chu tiang hi a ni. Umm. Ti vel hi kan ni thin a. Dawhkan a leng lo a. Dawhkan a leng lo. A chawhmeh dawhkan a leng lo. Maipawl leng lo khawpin chawhmeh dang a tam a nih chu. Khawi keiman. Umm e Lalpapuia hi a va fel tak. Hei au e si nen an lo buaipui a ni thei tui lam. A han ei tlem hmel asin. Hei pawh thleng ngai te te. Vawikhat le umm umm fatu dang fatu dang hei chuan thleng a dang deuh an an inti changkang deuh bik ni tur a ni an inla senior deuh a ni. Bye. À à. Ờ. Chaw ei kham Tharpui e lu tei zawk law in awm dun loh chuan ka hre lo in awm dun chuan ka hre hrang cheu ah. Salute ticket salute ticket Khawmaw lo hawi chhuak teh se a zuartu kha aw Zosangi e hei Gladys i nen an lo hralh mawlh mawlh a ni hei salute ticket pu a pu ber hei hi amah zawnna ber a ni a hlep a tha thin a. Chu lamah khuan naupua an awm bawk a naupua team phone hmang team.